Amsterdam kan chua san don ta a ti chuan hei te hi ka room kha ani a ngai om reuh dawn a thla te kan la me ange te hi ka khum single pahni do zoma ka ima in ka mu a ka thol khop me ti chuan so da so ka trolley ka in rem fel up to a kan chuak trep to ni ti te hian thuthleng hi an lo da rewa an carpet hi ulen carpet vek ani a kholum lutuk a om ngai lo ti hriat khop mai ulen carpet an lo da thlap mai ni ti chuanin a view hi kan tilang anga helama hian khwa la var lo pa wa hi ala var tlat dawani helama he kan tlen na building a zom zel ani a ti chuanin ko ta ku kong pui kwa hi a var har khop mai thin na ka tho ma thei box sia nin om lek thin mai ka tho ma si ko var har si ti chuanin thuthleng hi hemi hi chuan table a oma tan thuthleng pakhat a om le ta a ti chuanin sawt lama sawn TV te oma TV ma a thuthleng pakhat ala om le a so ka bag le ka jacket hak tur te ti chuan sawt lai mi so wardrobe ani a